Kumsang hi pathum January ni khata chuan miten mai chuan kumliam ta aya nun thazok le hlotlina chan ngei tumin anril ru te chu an tuai thara mase kumsom pakomi Valerie Wilson tan chuan a khovel zin kong a zo topna alo ni reng si arwang chu tuiluan kor kalwarta surak deuh thowa mo niin abenga changin thisen alwang ngai ngeya thisen te ala ro lo dana Valerie hi aboral na alarei lo ti sha theya aboral ma hian nesata ka soisak ani hmelhriat ni Valerie Diane Zavala Wilson hi August ni somni kumsang khasakwa somriat pathuma Santa Paula California USA alo pianga apa chu Kevin Zavala niin anu chu Michelle ania unau polizinga o upaberniin now hmeichhe pani Jessica le Kristen Baka now mipa Kevin Jr. aneya an unau zinga anau pangber Kevin apian no hian an chung kwain Fillmore California lama anin sona an lo le kang deuh nuwa chuan an unawin Fillmore High School an luta Valerie hi hmeichhe zakzung ve tak niin lekha athiam thei hleya Fillmore High School changa a graduate nuwa San Jose State University alutin liberal arts chu a major subject atan athanga elementary school zirtir tu ni atumani university a hian meichhia le mipa insui khompol omve vein Valerie chu Alpha Kappa Delta sorority a telin fundraising chairperson hian ani pha a university kal hian zaksum uchuak tia soitur ani to biklava chena ngai na in achung do ve so hleya nuya duin anui to hi chuan anui chu midanga kai chong thina tin a chiande chuan a ming le matan chake bakti an phwa sakani Fillmore khwa hi swarong bolna le swaswalna shiatur tamlo ma se mi swale dambo chiat poisa lo hi anu ve fok china kumsang hi pani kumtop chola chuan Valerie chu university changin achung ta bula cholmang turina howa Alaizon no Jessica le anu Michelle tenen chuan soituran nga in anin mupo an lim tlang khop mai anin le a che velte chu Christmas atan an cheya Christmas po an chung kwain lim takin an mangani kumhlui thla zana chuan Valerie le a chian de chu an chiam pakhat Dennis Rebetado tina chuan party nei turin roman siama an roman lok sang ngein ni somthum pakha zana chuan Valerie le a chian de chu Dennis aina chuanin mukhomin anin mulawna arei to boka an hlimin an richel chul maya hetia hlim taka anin komla hian an chianu an ngai emem Valerie chu an dam chunga tan an moto don lauti rengan shelovani atu kumtharni January ni khat kumsang ni pathum zinga Michelle jing thaw chuan a fano Valerie chu zanma salama ina holawani ti shain a chung te hau chu a shil kwala Valerie chante an biaklom nuwa chuan tuina ma Valerie chu ari alo wangin Ventura County Police Department a chuan mi bo angin an report ngalani hetia bawtho an report chukna champo hi chanchin soilawari mak hi Valerie ti dan chin ani lo wangani Valerie song tura no chui tu te an chua changarei lo te no chumadar som vela chuan no chui tu re chuan kol thin chong tak mai an dong ta ni Rolthar pakhat Santa Paula Khopon lam Mountain Road akal chuan shortcut kong zoin kong pa ngai aya kong te zo ka chuan akala Calvert bola akal chuan me chruang sarwak deuh thowa tuiluan kor kalwa talo moreng hi mowa athil muchu police nena athlen ta ngala muchui tu de chuan an mizon mek Valerie ruang ani theimai ngem le oti pain ruang omna lam chun pana Fillmore changa melsom vela hlan kal chuan an rin dan chu ti neina omtani ruang chu tlerol kumsom pakomi Valerie Wilson ruang ge yani arwang landana chuan motor sotlum vel ni in alang lawa aboral ma hian tui mokot atwar ngei ni in nu chui tu de chuan an ngaya abenga chang chuan thisen ala luang ngai ngaya a thisen la ro lo dana aboral na alarei lo ti a sha thei boka abenga changa thisen aron luan chhuana lama abeng be chu bawa leilama ero chuan abeng be chu ala be thungani ataksa chuan sei sakna nu mani nge ngai thei tur duk om thlia thluah boka
akor chu adar chana po chau niin akong noi lama chuan thom hno ekma a in bel lawa arwang hi far thingzar le a hna vela khoniin ruang pai tu hian mi mulo turin a khu ve ngei ani mela mase a che vela far thing mu tur omlo dana hian velari hi biswa hian mundanga that photin he kalwata hian arwanga nu chhani chu nu chui tu terin danani nu chui tu te chuan she tak chungin very chung te chu an fan ruang charani thu an shilta a anu le alai zon te chu an tabroi roya pa ber kevin po a chung te tan tin inti pachan har ati leya nu chui tu ten an nu chui na an jan vat theinan very chung chang le shat nga yangang te zon ngai wangin very chung te po an rik de uhloi nuwa chuan an inti pachang loi sham shama a chung te soidanin December ni somthum pakhat kumsang ni pani zan dariat le chan ve vela chuan Valerie chu a chian ena hino hozale enai cousin Robert Pedela tenen chuan an ina changin party na lampan turin an chhuaka jingdar khalvela chuan Valerie chuan anin lam chu kholin anu nen anim bia a anu nena chuan a chian te pani chu an ri deuh to wangin an chenai na ve ve a thla ko yanga in lam a panding ngal tur tho shilani anu le pa chuan ina lo thlen hun chu an han ngak de ren ro na mase alo thlen mai lo wangin an ni chuan a chian tenen anin thla a an la ti ti khomwang aniang alo thleng ve che pangtin ngai thatlo na po nei lem lovin an mu san ta ni nu chui tu de chuan Valerie chuan mel ma nei le nei lo te an han zota apa Kevin chuan a fanu chu me chenun nem tak mai mi zong zongin an ngai nei moti mai turang kha ni ya melma pakhat ane ponsha tau thu soya midang chunga swal han chhoimo midang poi soi chi ane lo shim shim niin a soi bokani a chung te hena changa thil changkai an shia taklawa chuan to chui du de chuan party na chuan thil thlenga umim very hun man dan te shiturin party nei na in nei tu Dennis chu komza an rel ve ta a Dennis chuan nu chui du de chu alo dong song cha yin party na chuan tu nge local ti te chu an ming liste pe ya party na chuan in hau bana ti vel engma a thlen lo thule tu pu mai chu an hlim tlang hle ni in a soi bokani Dennis an kom no hian Valerian an ina changa party na lama pan pui ena chu an kom vele ta a ena chuan a cousin Robert le Valerie ten an chuan party na hun chu zanda som vela an thlenga zu te inin chantin an lama hun nom tak an man nu zing lamdar khat vela chuan ena chuan zu in nem dewa wangin Valerie chu hopa a thla koi turin atia an chan pakhat Tualthattu kumsom pasari mi Samuel Pepla Fillmore High School zerai chuan Valerie chu thla koi ve mai turin atiboka ani hi Valerie now Jessica classmate ani nge ya Valerie po in now angalaw enin ka thla koi don chani atin alo chang ve maya ti chuan Valerie in anu chu kholin a chian te pani a thla nuwa a ho tur thoshila jinglamdar khatle a chan ve a chuan party na mun chu chwa sanin ena chu a ka sentina a thla masa semi nen chuan semi te chenalama chuan an tlan ta nin ena chuan a soya semi a thla zowa chuan Valerie chuan a bel palhui Jack Flores mo atuma Jack nen anin mu nuwa chuan enai kar chu enai ka zintena chuan vadain Jack chu ain thla hotir mayang tin asoya Valerie kar khal hi enai kar ti na ni atuk zenga enai tho chuan a kar chu mu tur alo umlawa ena chuan Valerie chu a thleng tluangem ti zo turin Valerie chu avakola mase chang tu anom talawani anin lam chu kholin Valerie chu a hotluangem ti zo tuma Valerie nunen chuanin biain Valerie chu ina a hola shim thu anu chuan alo shiltani nu chui tu de chuan enai kar chu zon mu masak pho thainan chia a kara chuan miswa zonna konga pui thei tur fin fiana au mon be se ani ti chuan hun reilo te chungin enai kar chu semile Valerie bel palhui jekte chena changa lalote supermarket ko da chuan an muta a semile jek chu rin hlel ber an lo ni ta ni kar chunga hian Valerie purse a korle a jacket te monia Jack chu Valerie nen anin mule mulawan zota Jack chuan in mu an tum ngei thole
phone a poi voi engama sat anim biak tho soya ma se in mutora alo nga char nuwa po Valerie chu aronin lan law ni in asoyani Valerie ruang chhar ani changa ni nuwa chuan autopsy result alo chhuaka aluwa mandroi ngam manga vuakani wangin apeng dara popa ruang endik tu chuan arwang chhar ani na mona hian Valerie hi thani lovin mundanga tha ani atema maya Tualthattu hian arwang hi asonna lama anukti ansheta boka boruak ta chama siamani wanga boralani ti anfin fia ta bokani semele jek chu zora zonnia mase rinhla tur engma anshet lo wangin nu chui do ta chuan an kaltir le a mase rinhla li sa changeroin an la thai the chuang lawani Valerie thina chungchanga nu chui do ta pui thei tur emo tips pe thei na chuan paisa chanhem tak pe kan tiam ta a ti chuan hun rei lo te nuwa chuan mita mutu ni in se chu aron pen chuak ta a ani chuan January ni khat jinga chuan Valerie ruang an charna bulbora chuan mi pa pakhat Hispanic male po kumsum ni borvel tur chu ven ngenga ading laia mu tho soya mita mutu soyangin chupa mel chu alem ziania ti chuan chupa melang puemo nu chhuina tana changkai tur hlui theitu hena chuan US dollar sangkhat pek an tiam le ta ni atuk loka chuan nula le tlangwali ngai zong te chu ron pen chhuakin ani chuan kumhlui tha zanan manzo khan kumtharni jingkho warma chuan an in lama ho turin Fillmore an chhuwa sana an hokunga chuan supermarket kota Valerie chanu anei kardum bula mi pa pakhat ding an mu thu an sei vele ta a chupa chu keji som ko borvel mel upalu tuklo kumsom ni borvel tur ani thun soya a mel po mita mutu pakhatin asoyang che Hispanic lam mel pu ni in jacket rong nia chial vutbok rong lampang ha ani thu an soi bukani mase hemichin bak hi chu thoshe tu indi de thu soi bel chan tlak engma aum lawa nu chui do te point malam han panzel ngai na an shebik lawani January ni rok alawniya detective pakhat chul manga Fillmore lo le chu he khe sungchang hi shil ni in rinhlel an nei pani te po chu an shila Samuel Peplo chu Valerie damlai mun nung berto ani thote shilani chuan kumsang hi pani December thla a ruk khe sawanga an lauman to Samuel Peplo chu a she chhuak ta a detective chuan Samuel hian athil ruk adu lo tur te chu St Francis a SSC bekin bula bolho paina a pai thu te chu nu chui tu dang te chu a shil vele ta ni ti chuan atuk January ni saria chuan St Francis lam chu panin SSC bekin bula bolho paina chu an hu chuina ta na changkai tur om takin tin an han en fia ta a ta chuan me cheke ko te ba ka Valerie bengpe akhing bo ta zok niom tak chu an putel ta thlat maya he bengbe le ke korte bula hian pheikhok thla mu tur om bokani ke korte le bengbe chu DNA test tora thon ngal ni in Valerie DNA nen alawin mel ta che maya hei ba ka hian Valerie oma chuan midang DNA chil chu an putel bokani January ni sari lala chuan nu chui tu de chuan semi chen in chu da phalna ba ka achil sample lak phalna chu court changin an la a in chu an dap ta a amut pindana chuan me cheke korte engama sat le cell phone te an mu chhuak ani aing kota chuan semi chu zonan zota detective chuan ichil sample kan la a Valerie oma minen kan test ona ain mil chuan engkim kan she chuak ton thawania atia mase semi chuan Valerie nen chuan anin kis thu soin chuwanga Valerie oma achil po chu kaya ni erin tho asoya mase Valerie kha abial palhui mutura kalani wangin semi nen anin kis chu nu chui tu de chuan anjing lawani semi mel chu azam ta leya puna anin kumrei ta ka wangin semi chuan votati thu soya detective ayub chu semi korlum latorin aruma chuan avalota ta chuan in ngai song nula le tlangwal ten an mi mu pain korlum vutbok ronga hania asoyang ngi chu anwa mutani a korluma hian thesen perna nu mu ni in DNA test tora thonania semi sneaker chu phekok thlan mu nen chuan test tora thonani boka result alo chwa chuan
akurluma thisen kai chu Valerie thisen ngei ni in pheikhokthla po semi pheikhokthla nen ain mil cha ti finfia ani tabokani semi chu Valerie thattu ngei ti achang thokhata anjina wangin anman ta a semi chu Valerie thattu ngei ti achang thokhata anshia ta wangin man anita a semi ya manani cha chu khotlang mi poile a school kalna zirlai nau pangte chuan makan te hleya a chan chu hepa hi soitawangin high school zirlai ania an tla sapo athiam thei pol ni hin Fillmore High School apo prom king nilai me kani July ni kwa kumsang ni palia chuan chal nei chan ni in prosecutor chuan Valerie le semi ten ena an thla zo khan semi in lampanin an tlana semi chuan ram changa lain Valerie chu St Francis ha assasi biakin bura chuan din puin om kholok pui tumin ki satuma Valerie in adolo nuwa po tilwizelin Valerie nen chuan anin beita a semi thinrim chuan biakin pialoka chuan a thatta a Valerie ke kortele abeng be khing chu biakin pialoka bolhlo paina chuan pain chumi nuwa tuilang kor kalwatlama chuan Valerie ruang chu phurphein akong noilam athom noin belte chu hlisakin kalwata chuan a hnu chhia ta ni in an ngaya sami hian an puna hi atop thlengin pha a mase dinen lam engkim fin fiana achang thokata an hria dawangin jury de chuan thiamlo chantirin rorel tu chuan Valerie a tha wangle pong sola tuma wangin damchung lungin tang turin achung thurel saka tuna hian Ironwood State Prison California atang me kani tunchum kan crime story chu kha zong kha niya video te ingai na song ani chuan minlo like in minlo share sak vela channel te idu zong ani chuan minlo subscribe ve turin karon ngen cheni